tuipui kama chuan Hugo a har chuak lol mai babi chu tuipuya chengin a che suala Hugo chuan pui tumin rang takin apan phei ngal babi tia auruai ruain amangchi atrangin aron har chuak ani kumni aveita London atrangin thona in Hugo chuan an chen na mun apan meka airport a chuan a unaw pa Alex chuan lo muakin a chen na muna a hruai hoa a unaw pa chuan hun in ei vel le kanu kholin biang che ti in an hrila Hugo chuan ilangai reng mai ti in a chang let in chunga hruai chhovin a bung ro hlui ho a entira polonen an thalak po a unaw pa chuan a lo lavon that sak ani garasa kalin a bike ngei mai chu kumni hnuwa a muleta a bike chu tinungin an sul hnu fangin a in khal chuaka a mun ma engma ala danglam lo nima sela anuna mi poimo em pani a thian tha le a mangai ber ero a chan to ani a phone chu ri in a chang wata meiche pakhat hian ko thlerlun laia khan ka om local ro kalo nga kang che ti in aron hrila Hugo chuan lo omro kalo kalang ti in apan ve ngal ko thlerlun laia wathlen chuan a thian hlui chino khan lo mu in a lo ko wata an bula chuan meiche pakhat a lo thu ve bok chino chuan i lo ho ti reng kan lo hrehlei nem kan chen na hi kum ave nuala nin om mai a chang zo to kan thian te nen kan mun hlui lama kalte kan tumasin lo tel ve ta che ani lo pon zan ria kan kilna tal chuan lo lang ver o ti in an som nga la Hugo chuan kaloin ngai tu adon nia ti in a chang ve bok Hugo thulai chu meiche pakhat hian amit ron hupin Katrina polo bial no hlui nge kha alo ni Katrina nen an hanin mule chu an lung hlui aleng kher mai Katrina chuan tuna chuan tlangwal tak tak angin email po apuitling veta ti in an hrila Hugo chuan tu nge ka number pe che ti in azot let vata Katrina chuan i unaw pa mule ti in a chang ve bok mangai chan ve in mu chu Hugo chuan pom kangin Katrina po a hlim hle chutia hlim taka an omlai chuan meiche pakhat hian an tha alo lamol mol bokani Katrina chuan London i chung khan voi khatal ibia ti in an zota Hugo chuan belove malam apana ti boikha kadu lawani ti in a changa Katrina chuan i kalbo hnu khan engkim adang lama voi khat chi babi nen kanin mu ti in a hril ve bok Hugo chuan kan thian hlui ta bula zan ria kil turin kalang miang ti in an soma Katrina ero chuan lo narin Hugo chuan akal santa ani Hugo tlan chuak chu an tha lo lak ruk sak tu khan azui ngal mak maile a mel en mai chuan meiche mel thave pa ngai tak ani Hugo chu gas station a dingin petrol thun atuma station ngak tu ador lai chuan meiche pakhat ama azui rutu chu lo thlengin a bike aron sutluwa Hugo an aman apek sa petrol chu athun ngal bok Hugo chuan mu in rang takin a chuak ngala chunula tlan chua tum chu akara lu chilin ithil ruk sak tur ithlang suala ni tlangwal ti in alukhum aphi thak saka a be sei lo doin meichia alo ni reng mai Hugo chuan akar cha bilak sakin anin hnial mol mola a bike lu chu mu in asazak mai a bike chu hung thra in zanri ei turing kalngal kangai ti in akara chuan aluta chunula chuan izak lo lutuk kakara tlan chu ngal ngot itum lo chuak te ti in an vina nima sela an pani chuan an kaltlang ta zok ani Hugo chuan a hming chu hrilin tu nge I hming ti in an zota chunula chuan jin ti in min ko thin ti in a hrila jin hi nu le pa nei to lo a unaw pa nen chi a khosato an ni nge chino chuan a thian te lo nui hok khok chu khap dain thong thut na tur cheu ka nei Hugo kha alo hole to ti in a thian te chu an hrila an thian te pon an lo lom khop mai Hugo chuan a thian nu jin chu mel hriat tir ngalin taekwondo thiam ani hi ti in a hril hloma an zinga pakhat chuan fiamin jin chuan a khik dak ngal pang mai le rang taka ngai dam dilin an hlim dar hlom khop mai zanria chukil howin mi pa omkhom na chu andang lam theilo zamo soin an hlim tang hlom khop mai mi pa omkhom hi chuan zamo bak soi tur an hre thot lo
an zamo size vela in sotin bai bing tiat lek nei ni tu an om lo reng reng anin soina chuan an BBC vek mayani chino pei chuan an orfal khopa ke chu in soi theina po ni lovin kamut te hian a lian tham dowa ka ngat chor zel ti in an soya an lim dar khop mai puar khop an nga nu chuan ei tura in vomin anin fiam zuya Hugo chuan bathroom ka lut lok anga kan hodon nia ti in jean a hrila bathroom apan zomzat bathroom a in silmol mot lai chuan babi o ang tak hria in atlan chuak thuaya kumhni lai vei to ma se a melan dan atang chuan ala du hle ti a hriat theiani nima sela babi reng reng a humeu lo jin chuan Hugo chu thla in I thian te ka an khosak phung a thlak viau ma se an bul omanuam lijen an niringot ti in an hrila Hugo chuan an ro pui ma se ke ma chi hi lijen ka nei ti in a chang fiama ding ro le ta hian ka chukang ti in a hrila Hugo chu chukin jin number adila jin chuan katlan chuakanga ka motor number I hriat thei chuan ka chena mun le min biak po na tur number chu I hrengal mayang ti in atlan chuak ngala Hugo chuan hriat lo hlau taka umzui ngalin a number chu a hrehman hlau mai ani Hugo chu na mun chu babi te in kot ni in an imbiak thin na payphone chu a hmule ta babi nen anun hlui chu ni min loka thil thleng ang mai khan angai tu na athar le a payphone bula a omlai chuan car pakhat lo thlangin Hugo chu rang takin abi ruvata kara chuan babi a meiche mangai em mangai dan a thiam lo awanga a chan tak le mi pakhat hi an lo chuanga Hugo chuan alo muru ve reng ani babi chuan a thin phu ala tirang hle ti a hriat theya babi chu car atanga chukin a thian pa chu a kis zawa ka mangai che ti in chunga lu san atuma kongka bul a thlen chuan ama enrutu an om emoti in aron hoileta Hugo ero a mulem lo meichia le mi pahmangai na hi chu a in dai rei hlei deuh chu ani in chunga chuan dani chuak ru tur nen in tokin min lo thup moi ro ti in a chuak ru ngala babi chuan thom hria in anu chu awa muwa anu chu alo boi vut khop mai apasal chu ring hlelin bara apoisa manna memo le beng lama apoisa chet vel dana chuan apasal a ring hlela chu a chapa euro sang hi zali lai tlero leinan a mang tel bok chungte awang chuan apasal chu ring hlelin babi po a hril ngal nge babi ero chuan kar le mai khi inin nei cham ania a thil pek tur chelein sum a khoral aniang ring hlel du hau su ti in anu chu alo hnema anu po chu ngai thrazan lo chung chuan apasal chu aring le zok ani inawin le kha azirem ti in an zota babi chuan zir lo amuto in ka hria ti in achanga angai te in anu chu an bum le ta ani Hugo chu lo lang le in MMA a practice chuti lai chuan mi pakhat lo langin thianpa tu nge ini ka vahrangai lo chewe ti in aron bia Hugo chuan London lama ka oma chu wangani yang ti in alo changa chupa chuan in hnek puya somin anin hneka Hugo chuan a in thunun theina hlowin a thing puipa chu a khoile ta ngek maile ama ero chu in ngai tu fim vatin min hrethiam te u kati palani ti in a chuak zuita ani Hugo chu apanen in muin apa chuan an thian lui pakhat number pe in I thiam zong tak tur hna vadil ro I hun khoral mai lola ti in alo hrila Hugo chuan kanin mu lo na arei to le mai lo tha em ti in azot leta apa chuan inu I beto em ti in alo changa Hugo chuan kanu ka bedu hleinem ti in anu laka aril ruput mang alangai rengani Hugo chuan apa thianpa Marcelo zai thiam lam thiam le munom chi hrang chu thin chu mu in avabia a hna turte Marcelo chuan alo hril hria a Hugo ero chuan ka thok du angem ka hrelo a chan chu ka pa puina a na mu ka du lo ti in a changa Marcelo chuan na dang thazok tho tur I muem ni baka ipa chu I lo thok ti ka hril lowang ti in alo hrila Hugo chuan tho chu arem ti ve mai bokani jin le a una pa lo langin jin po Marcelo nuaya na di la tuma a una pa hi music producer ni in ala phuasa a in pho chu tum ve ani Marcelo chuan a tho puite hne na a assistant thar Hugo in mel hriat tir atum lai chuan jin alo lang ve hlol mai
alan dana chuan jin hian na a hmu ve ani chuan mun khata na an thok tlang don ni in alang tran ani Marcelo chuan Christina izai thiam lo lutuk adot le khalo zai ru le ti in an kowa jin chuan atalen chu so in azaya Hugo pon lo thlir ve rengin effect chi hrang hrang alo petel bok Pona chuan Hugo le jin chu in mu in Hugo chuan kalo pui chakha I riamo ti in an zota jin chuan min pui lo ma la pakhat na kani thawang ti a changin anui deuh saka Hugo chuan kalro ka thang che ti in jin chu apur hota ani jin chena in kot an thlen chuan Hugo chuan ka thla man che euro somnga tal min pek anga yang ti in an fiama jin chuan ka chabi hi khonge omle ti in a indapa Hugo chuan a chabi chu phorin I in a leng lu turin min som don lawm ni ti in an zota ti chuan jin chena ina chuan anin zui lut ngal tapang mai le jin chuan khol dongin a changa kanu a local mek bipa ka ompui ti a hriat chuan a thin rimang ti in Hugo chu rang takin a bi ruk tira nima sela Hugo chu a bum hi alo ni Hugo chuan hrechuakin jin a uma a bo betaran mai le nima sela jin painting chu tlu in an siam tha a chuti lai chuan jin unau pa chu lo ho in Hugo chu a chuak ta ani zan khat chu dani le a thian te tlapa kalin Hugo le Katrina po an kal ve bok dani chuan ri lo engemoti in akai chiai khop mai akai lu tuk chu bathroom lama aman man chuan an lo sra tu ta pona chuan Katrina le Hugo an ti ve bok Katrina chuan an kiss zawa achan chu mi khohar ve ve an ni wangani Hugo chuan lo hnemin Katrina chu bathroom aluta dani lo tluzor hnap chu mu in an thla hota ani Hugo chu zu inin suang to na rama a thiampa polo a koma jin aton dan chanchin te hrilin angai thin zia a hril tel bok an nun hlui te soin an lungleng khop ti chuan polo chu bowin a hota ani jin chu Hugo te MMA training na hmuna MMA aron practice ve a Hugo nen chuan in bein jin po a theu neu vak lo nima sela an ho tu pa chuan ron khapin jin le Hugo chu an kalson ta ani babi chuan dani mu chu kai thawin nizan kha ilova ho har em ve taxi ya I chat kha a I phone in message min lo thona karon hruaita che ani engtin nge engma hrelowa I om theizok ti in a hawa dani ero chuan a om dan a hriat to lo thu in a lo chang dani chuan zan lama ama thatu kha Hugo ani hrechuakin babi hne na chuan a hrila message lo thon tu chepo Hugo nge ani ti in a hrila babi ngai tu ana po akal thui le khop mai Hugo chuan a unau pa kar la chuakin jin chu chua puya asoma anin ho em to lowa in bem chi lo ma se anin du ve to ani do romantic taka solin an hlim khop mai in ngai zong te thil ti ang chu ti kimvek an duwa mun sang tlo in an hlim khop babi lo langin Hugo ne na tatu an chut kha khoin alung leng khop mai diktak chuan Hugo kha ala theihil theibik lowani dani chuan ingayem ni ti in aron zota nizan khan damdoi karuya kachunga thil thleng ka hremu mal lo ti in babi chu ahrila babi mal chunga chuan mu in babi chuan alo hnem ve ani jin chu view nuam zata Hugo chuan a hruaya a hmun a moi bok nen ngei tlang ang deuh kha ani aniang chu in holo na chu in kisin Hugo chuan jin sakruang chu a thuata a mangai na chenin anin stratut ta ani babi chuan Hugo nen an thalak lui enin alung leng khop Hugo pon ang hil thei tak big lo nima sela hrang tura duan bi hring hi chu in mangai viau ma ila in kop arem si lo ani Hugo mu hil chu harin in hnuaya achuka a unau pa le anu ti chu po in anu chuan ka fapa hun rei tak kan in mulota
idu pot chuan eng po soin kan in bet theyang ti in Hugo a hrila Hugo eroin a chang lem lo anu uirenu chu alangai dam min chi lo ani zan khat chu jin le Hugo tlapa an kala Katrina le Barbie po local ve in anin mulol mai thian tra in mukhat lutuk in mukha ania an nun hlui te soin an lungleng dun khop mai Barbie chuan Hugo alo kirem ni ti in an zota Katrina chuan lo kire ti in a changa Katrina chuan Barbie angai thin zia te a hrila Barbie chuan a hosanta ani Hugo chuan Katrina mu in jin nen a in mel hriat tira jin kalson hlan chuan Katrina chuan Barbie tlapa omve asin ti in Hugo a hrila Hugo chuan a zong hal chiam mai le arin zon chiama Barbie ti in a awvaka nima sela Barbie reng alo ni lo ton thardi anei chungpon a hmangai masa chu a ngil thei bi khlot lo ani Hugo beidong chu jin hena kirle in jin chuan tunge Barbie chu ti in an zota Hugo chuan mi tu emaw ka hun liam ta ami ti in a changa jin chuan itan apoimo hle ni mo ti in an zot le a Hugo chuan ka hrelo ti bakin a chang thei der lo Barbie chuan ngai zong dang nei san ma sela a sak ming a sel phal thlot lo ani Hugo chu an na tho na lama Marcelo chuan ati tur ang te hrilin a bemol mola jin chuan ron nek zawin a bek like a hlim lang zeu bok a kut zung pui chuan hui zawin an ti tur chu a ching viau ani Hugo chuan bathroom a zui lutin a sra tuta an laklo lain an tho pui pa lo lutin an top ngal mak mai jin chu chuakin Hugo po anui suk mai ani Hugo chuan jin chu thla in zandar kwa o thei ngil lo la a hun taka ron thlengang che ti in jin chuan a hrila Hugo chuan hun ka nei angem ka hrelo le ti a changin a kalsanta ani jin chuan Hugo eitur chu siamin a phur khop mai Hugo chu a hmangai khatlat to ani Barbie te ina chuan anu le pa in nei champhaphak lomin zanri an kil thapa anu pa chuan present te in pe in an hlim khop nima sela dani chuan arai thu le tufa bernge apai a hriat theilo thu a hril mau mai a fanu duat chuan tu tui hriat lo fa apai ani an chung ko zanri kil boruak chu adang lam ngal veka lung chelo reng an omlo Barbie chuan Hugo chu callin jin chuan alo changa Hugo omem ka belok du a thian hlui kania ti in a hrila jin chuan omlo a phone a hnut chia na thok turin a chuak ta ni kha ti in alo chang ve bok Barbie chuan ni danga kalo khole mayang ti in anin biak na ati topa an pahni in an ngai a thalo ve ani Hugo chu damdoi ina Alex nen in mu in Alex chuan kanu hi ataksa a chaklo thuta an admit ta ani kha ti in a hrila Hugo va hmuro ti a hrilin Hugo chuan anu chu ava hmuwa anu nen chuan in komin an in karpo a thatan ve etani nu fa an nia in huat na nei ma se atop khoka chuan anin hohlen thei tak big lo ani Hugo chuan jin ti taw chu zongin izan kha apoi ka tilutuk harsan na engemaw kaneya I unau pa hian helai mun ingai na thu himin hrila karon zong top che ani ti in a hrila ama mutura zanlama Hugo ama mutura akal lawa wangin jin hi a thinrim ani nima sela mangai takte hi chu kan thinrim khum rei thei der lawani hi jin chuan kalaka hian I serious tak zetem ti in an zota Hugo chuan bike a hian lo chuang te meichia nangma chia ka bike ka min la phur tu tur om chun ini tia hrilin anin phur howa a bike nunga chuan dingin jin ka duin ka hmangai che ti in a awak vaka Hugo pon hmangai atong le ta ani Hugo Katrina le jin te unau chu kotlera thil inin an hlim khop Katrina chu Barbie in lo kholin akal franga chuti lai chuan polo bike kha mi pakhat hian lo khalin Hugo chuan a hmuwa rang takapan phei ngalin engwanga ka thrempa ba ki khalngot nge ini ti in thinrim takin azota chu tlangwal chuan I thrempa leiba aya khan ka nei ta ani ti in achanga Hugo chuan min pelet vat ro ti in khoi atum ngal ti tia nima sela Katrina le jin chuan lo khap dain chu pa chuan ilakir du ani chuan lakir dan tur I hriat kha ti in a auzui ve bok jin te chenna an thrian li in an oma
polo chanchin chu Hugo chuan jin chu hrilin Katrina po alung leng thar khop mai jin chuan engpo theihngil du in nei chuan lekha ziak ula be seina nen in halra langa ti chuan in theihngil thei mayang ti ya hrilin Katrina chuan aziaka polo ka mangai mangthale ti in a haralta ani Marcelo le anaute lo langin dakar khatnu loka so nei turan nia boilom khop mai Hugo chu Katrina chuan lo kholin min ngai poimo takzet ani chuan local ngal ro ti in a hrila Hugo chuan ole address min lo thon don nia ti in a chang ve bok Marcelo pon Hugo so tran ani trep to I om nge nge anga ya nia ti in a lo hril ve bok Hugo chuan jin poimo ka chua lok angai ti in a hrila jin chuan itel lo chuan ka zam chevekang kal chuak lo mai ro ti in angena Hugo chuan kalo kir le avatang ti a hrilin a chu santa ani jin chu lungrun min azaya Hugo kalchuak po khan babi atong ve bok babi nen anin mu'nana Katrina plan alonia babi le Hugo chu anin mule ta ani anin mule chu an lung hlui aleng dun khop mai babi chuan kangai theilu tuk che asin ti in a hrila babi chuan London a I omni in kalo hria lo biak che katumzi asin ti in an hrila Hugo chuan ka tha alom min ngai tu du su ti in babi chu a hrila ka kal a hun to ti in a hril tel bok babi chuan ka karin ka thang che ti a hrilin anin zui chuak ta ani jin te pon an program an zo to a jin po ache thakop mai ni ma sela Hugo alo kir si lova alom akim theitlat lo ti chuan in hnuai lama chuan a chukta ani babi chuan Hugo chu tuipui kama mangaina an lo chen dun to na khan a hruaya du reng chung sia in thren an nia mangaina chu an chen dun le ta ani jin in hnuaya chukha an pute zinga pakhat chuan bumin badroom a Hugo a om ti in a hrila a zuilut ve ngal Hugo chu babi chuan thla in reilowa pasal kanei to donasin ka mangai na che abo thei si lo ti in a hrila Hugo chuan ka hlimalom a thaber tok turin du sakna ka hlana che tia changin ani na taka chuan an hlim lo ve ve ani ti chuan Hugo le babi chu anin thathen ta top mai ani Hugo chuan jin chu zongin in hnuaya azumuwa mi pathum ngot chuan an lo song bol vela Hugo chuan chung miten om ho chu soisa in jin chu chuak ngal turin atia Hugo ril runa an che tak tak chu a soisa hlum mayang ti hlau om takani ni ma sela Marcelo khan alo khap dai thei hlau ani Hugo chuan jin chu zui vatin poyati thu a hrila jin chuan khonge I om ti a hrilin akal santa ani Hugo chuan a bike panin a thiampa polo bike lakir turin an spot apan ngala Katrina pon a zui ve bok polo thalak mu in a jacket a hak saka polo bike kol tu chu bia in tlansiak puya asoma a chak ani chuan polo bike a lakir theidon ta ani in tlansiak na chu tran ania Hugo chuan hne na changin polo bike a lakir theita bike chu khalin a hnunga polo aron in lara thianpa kalome ti in tuipuya chuan an tlan lutta ani zinga chuan Katrina le Hugo in mu in Katrina chuan babi mutura ka ko chuak chakha poi ka ti takzet tia hrilin ngai dam adila Hugo chuan I thiam lo a om hleinem babi chuan pasala nei don to a ani nen chuan khonu samsui kan ni lo ani ange ti in a chang le ta sin to bera chuan Hugo le jin lo langin nun thar man tumin bul an tran tha ani